Tunah hian sangha lung hnuaiah hian sangha a awm. A rawn man chhuak a ngem aw. Surprise! Ui lian. Hriatpui kha rawn keng kang chin teh. Khawi torchlight, torchlight. Khawi maw en chin. Ui khu kan man te. Ui man lian em em. Dil sangha ni ringawt alawm. Aw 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 aw. Sangha sangha lo zen zen rawh. Sangha zen vat rawh zen vat rawh. I khawih fu em? Aw i cover em? Wow. La awm em? Ka khawih det det chu awm mawle. Tah hian ti deuh char char mai ang u. Pali nge engzang kan man tawh ta hete pali an tam a. Hei in pawt dun nia. Ka ban pak tawh lo a Ala in pawt dun ngar ngar tawh. Tunge ban sei deuh ubi ban sei deuh an man ang. Hei ani pawh a man ho a man ho. Ka man ho kan lo la kawk. An lo thli kawk. Ka dar e nia ka dar a leng tawh lo a. Lukham tur ri mai. Chengkawl te pawh khung rawh. Khung dawn e ang. Ka mu ve phawt ang a. In mu chhuak in in mu chhuak zel ila pathum vel te chu lo la chhuak mai ang. Lian hle mai a tiang lui a. Ka mah ubi lo chi lang te. Khai chhuak khai chhuak khai chhuak. Mani kha mi rawn tin a. Ka ni lo ka ni lo.